Chanchin tha Mathai ziak Bungkua chang 35 atanga chang tawp thlengin chang 38 thlengin i lo chhiar ang. Pathian Lalram tana feh chhuah a tul zia thlarau bo te man tura feh chhuah a tul zia zaninah kan ngaithla dawn a ni. Mathai Bungkua chang 35 atanga chang 38 zovin Isua'n mipui a lainat. Tin, Isua chuan in inkhawmna inah te zirtirin ram, hei hi Pathian Lalram tihna a ni, chanchin tha chu hrilhin damlohna tinreng leh natna tinreng te tidamin khawlian leh khawte te zawng zawng a fang zel a. Chutichuan mipuite chu a hmuhin vengtu nei lo beram te anga hrehawm leh darh a an awm avangin a khawngaih ta em em a. Tichuan a zirtite hnenah chuan buh seng tur a tam hle si a, nimahsela thawktute an tlem. Chutichuan a buh seng tura thawktu turte tir turin buh neitupa hnenah chuan ngen rawh u. Chutichuan a buh seng tura thawktu turte tir turin buh neitupa hnenah chuan ngen rawh u. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan malsawm rawh se. Zawlei te leh tirhkoh te chuanin buh chi an lo feh chhuah pui a. Chu buh chi chu hmun hrang hrangah tuin Tunah Pathian thu Bible kan tih hi chu buh chi Pathian thu an dawn ang ang an lo puan chhuah te chu a lo tiak zel a, a dawngsawngtu leh a ngaithla tak tak tu te ah chuanin hna a thawk zel a, chu chu Bible kan tih hi lo ni ta a. Tichuan chu Pathian thu chu keini chhuan hnuhnung ber te zing ami hian Chhuan hnuhnung ber kan nih tawh pawh hi a rinawm a. Tichuan, chung chhuante chuan tunah hian chu buh chi chu thahnem ngai taka kan an lo feh tawh, an lo tuh tawh chu a lo rah tan tawh a. Pathian thuin a khawvel hmun hrang hrang a den tawh avanga buh seng turin Lalpa hianin min duh a ni. Buh chi chu an tu a kan hriat angin tichuanin a vui a lo awm a, buh a lo to a, a hmin chuanin seng tur a ni ta lo. A hmin tawh a seng loh reng chuan engtinge a awm a chhe mai a ni. Umm. Chuvangin a ngui zo ta tih ten hmun dangah chuan a inziak bawk a. Zaninah hian khawvel kan en chuan khawvel hi a ral muang lo em em a. Sanghnih 12 te khanin End of the World movie te an siam a, Noah hun laia tui let angin a khawvel a lo la tihchhiat tur hmang khanin Mayan calendar chu 2012 ah hian a tawp e an ti a, anih chuan 2012 ah hian khawvel hi tawp dawn a ni ang tih ang zawnga zirtirna te Khati zawnga chhui khawvel ah pawh khan an lo awm a, chu thu chuan theh darh nasa em em a, chumi den chhen chuan 2012, 2012, tih film kha an lo siam ta a, tah chuanin Noah hun lai tui let ang chiah kha a film ah chuanin a let ang khan an entir a, tah chuan mi hausa tawn taw te a sum ngah te chauh An luh theih thu te kan hmu a, kah chu lawnga lut tura mipui te pawhin a enge an in chuh an chuh helh zia te, an sahimna tur leh an nunna himna tura an beih nasat zia te film a kan enge a film a kha in en tawh chuan in hria ang a. Chutiang chuan khami Mayan calendar chu 2012 a tawp a, chuvangin khawvel hi 2012 ah chuan a tawp dawn tiang zawnga ngaite phei chu a then te phei chu an nunna te pawh an la hial a ni. Chutiang chuan kha thu khanin mi tam tak thinlung beidawnna ruamah a hnuk liam a, chutiang chuan khawvel tawp mai tura hriatna An nei avangin khatiang hun khirh kha ka hmachhawn ngam lo tiin mahni nunna ti tawp mai te kha eng emaw zat an lo awm a ni tih te kan han hria a. Tichuan hun a lo kal zel a, Covid hri an leng ta tak tak atah chuanin tam tak chu an tui hal a ni. A thi lo te pawh khanin. Thi an tam zia an thlir khan a hma Pathian ngaihsak ngai reng reng lo, Lalpa pawh ti ngai lo, Pathian tel lo a tlei em em te khan Christian website te, Pathian thu online a i inkhawmna an buatsaih te chu an pan ta dul dul a nun tui halin thutak an zawn phah ta a ni. Kum 2020 ringawt pawh khanin chutiang chu a mak ta duai tel an ni tih te kha report kan han dawng zel a, khatiang lampang chhui peih pawl te kha an awm a. Tichuanin Kohhran pawh online Kohhran kha a rawn ding chho a chhan chu Biakin ah inkhawm theih a ni lo va, Biakin an khar vek a Zoram kilkhawr thlengin an khar a nih kha. Chung hun lai chuan mak em em mai chu Pathianin rawngbawlna ki thar kha hawng ta tlat mai nih chu. Pathian ropui nan chauh sawi ta ila, mahni tawn hriat ve te kha ka sawi ta ila, mi chuan a ai ropui leh nghawng thui zawk nei te pawh sawi tur an nei anga, mahse Pathian ina he rawngbawlna tlawm tak chumi hun atanga a chhem alh dana kha tlem te kan share duh cheu a. A hma chuanin Pathian khawiahna zarah Bible study group te kan nei a, Aizawl veng hrang hrangah chung chu a min min sawm a, min rawn zirpui ve teh a, helaiah pawh tih te, a chang chuan Lalpan min tir a, ka tanpui zawk te pawh an awm a. Chutiang chuanin Pathianin hmun hrang hrangah Bible thalai tleirawl zingah te, nu ho, nu leh pa ho zingah te, hmun hrang hrangah chutiang chu Pathian thu zirna huna kha kan nei thin a, veng hrang hrangah kar tuan deuh thaw hianin chumi ni ah chuan chutah chuan tih hian ka hun hi thensawm ve a, buai ve thei em em a, chumi piah lamah chuan thu hril tura sawmna te a ni. Amaherawh chu kha kha chu mi tlem te zingah bak khan i eng nge Pathianin a min pek min kawl tir thu taka kha puan chhuahin a awm lo a ni. Chumi hma chuan kan sawi duh chu thenkhat chuan lehkhabu ten ziak rawh te min ti a mahse ka puitlin thei lo a, tum chu ka tum ve tawh a lehkhabu ziah hi mahse reng ka puitlin thei lo a, a rem lo nge ka hrethiam tawh bik lo a tawp chut mai a ka chhu zui thei tawh lo a. Tiang chuanin a ni a, amaherawh chu Pathian remruat hi kan van hre lo em tiro. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan kawng te hi kawng te nih loh zia hi chiang te ro. A remruat nanga awm mai hi tha a ni. Mihring taka mahni enge ti mai tiang thahnem ngaih chiam a beih chiam tum ai chuanin Lalpana kawng min hawn sak hun nghah hi a van tha em. Tah chuan Covid chu mi tam tak te tan chuan thihna hun leh manganna hun ni mah sela i lehlamah chuan Pathian Lalram tan chuan buhseng hun ropui tak kha ni ta tlat mai nih chu. I Aizawl khawpuiah bak rawng ka bawl thei lo a chung hun lai chuan ti mai teng hmun danga min sawm pawn ka kal a, mahse len Aizawlah khan ni deuh ber ta a. Tah chuanin i a mak khawp mai a, tikhan kan tawm ta reng a, kan hriat angin kan zavai khan kan tawm ta reng a, khawiah mah chhuah vah theih lo va, inkhawm chu sawi loh, chhuah vah hrim hrim a kha lockdown avangin a theih lo va, pass nei te tan lo chuan a theih lo va. Rawngbâwl tura min sawm pawn a, hetah DC ah biak ka ngai chuti khati thil min sawmtute kha thil ti thei deuh hlek an nih loh phei chuanin a ngaihna kha awm lo a ni khang lai khanin rawngbâwlna atan khan pass khan pe mang mang bawk si lo a khang lai khanin i eng nge aw khawvel chuan a ngai pawimawh lem lo a ni tawh mahse Lalpan khang lai pawh khan kawng chu min hawn sak a tah chuan mak em em mai chu Online Zoom Bible Study kha Lalpan min tan tir ta tlat mai nih chu. Chu chu ka hriat sual loh chuan May thla 2020 khan a ni a. Tah chuanin a kan han tan chho ta a, Pathian Thlarau Thianghlim kaihhruaina khanin i mi khan rawn pung zel a tin, khatah khanin record dan te kha kan han ngaihtuah chho va, tirah chuan kan record lo a ni, record ngaihna pawh ka hre chuang lo va. Chuan hetah a chunglai USA a ka kan kan ka nau pakhat awm chu chuanin ka lo sponsor sak ang che tia tikhanin thla tin khanin ih enge ka zoom ah enge subscription a kha min englo sak a. Chuan chung zarah te chuanin tin ah ka laptop chhe tawh maw ka ti te kha A hun takah siam thatin a awm a, mak khawp mai Pathianin a kawng a hawn dan kha. Ni khatah khanin i ka mamawh zawng zawng kha mi rawngbawlna inchanna tur atana headphones kan tih te chuanin ka laptop kha a battery a lo chhia khang te kha kan hmu chhuak a, khang te kan siam thar tikhanin keypad thar nen ah. Thar va ang khan awm leh ta tikhanin rawngbawlna kha in tan chho ta tin recording te kha phone ah lo thei lo mahse englo ah laptop ah kha chuan a record theih tih te khan hre chhuak zel a, tin subscription tih kha chuan duh chen chen ti mai teng darkar 20 vel kha chu chhum lo chat loin meeting a lo neih theih a record thei vek tih te kha kan hre zel a, van tha em Pathian rem a ruatna vek a ni tiin bul kan han tan a link kan han theh darh tan a chuanin hmun hrang hrang atang khan tikhan an rawn zawm ve thin a khatah khan ah. I a a nuam ve khawp mai. A hnuah te phei chuanin vawikhat meeting ah te khanin i za te leng lo khawp te khan rawn lut ta, za chuan tawh kha chuan an lut thei lo zel kha nia ti khan kan han ti zau zau zel ta a. Chutiang chuanin Pathian ah khanin hna kha rawn thawk a tikhan recording khan an dah te kha an lo theh darh ve chuai chuai a. Chunglai chuan youtube channel kha a lo awm lo a ni. Aw youtube channel awm hma vek thil a ni a, chuanin chumi zoom bible study khan an tan chuan maw a mak khawp mai, ral khat leh computer kal tlang mah ni se langin thlarau hian min zawm khawm tha em em mai nih chu, khami online meeting a rawn lut thin te chuan in hria anga tuna kan thusawi mek a te pawh hi i sharing na hun te kha Lalpan min neih tir thin a, hei thlarau program ang khan kan kal tlawp a nih chu, chuan sharing na hunah te khanin I thusawi zawh te khanin an thinlung a awm awm kha an rawn share, an vei zawng te an rawn sawi a, i thuchah an hlawkpui a nih chuan chung te chuan an sawi a. Sharing te khatiang testimony ropui tak tak te kan ngaithla, fellowship tak tak hei inhmu si lo khan thlarauah khan kan inzawm em em mai a, nuam em em mai a ni. Chutiang chuanin Pathianin rem kha lo ruat reng kha lo ni a. Tin, tuna YouTube channel Pathian thutak YouTube channel hi Lungleia Hriata ta a ni a, chuanin Hriata hianin mi rawn call a, message ni zawkin ka hria aw, message ah khanin hei youtube channel ka nei a, i thalai pawhin hman min dil a, chutih kha mi atan chuan mahse a rem lo zel a keimah hian i i sermon dah nan ka hmang thei ngem kha tia, chuan keipawn Lalpa ka rawn a, Lalpa rem i ti em ka an tia, Lalpan rem a ti ta tlat mai a, tichuanin lo lo dah ta che kha kan inti ta a, chu chu hemi youtube channel rawn inchan dan a nih chu maw. Tah khan an dah ta a, Zoram hmun hrang hrang mai pawh ni lo, i sap ram thleng te hetah South East Asia ah te an darh zel ta, ka rin phak bakin i a lo darh zau ta a nih chu, Lalpa chauh ropui rawh se. I ram danga zo hnahthlak hmelhriat te pawh ka nei phah ve ta a nih chu, i sermon kan ngaithla thin tih ten Australia atang ten i rawn call nulh nulh a, i ka hmelhriat ni miah lo te khan ka sermon te kha an lo ngaithla, Pathianin mal a sawm a, ropuina leh chawimawiin chu Lalpa chauhin chang rawh se. Tichuan ka sawi chhan ber chu Pathian remruatna makzia hi tawrh o. Chung zawng zawng chu eng atan nge kan tih chuanin Pathian ram zau nan a ni. Zothan sanga lar nan a ni lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. I tun thleng hian Pathian ka rilru a hria a, i lar leh khatiang zawng hi rilruah hian a leng lo hrim hrim a nih chu. I ka hmaichhan a, i lar alawm, mi lar an han tih te hian eng nge lar an tih hi ka hrethiam lo reng reng. Lar hi i rilruah hian awm lo hrim hrim a ni. Pathian thu hi mi hian hria se la tawk. Chu chu ni mai. Chuan ka hmel hmuh te kha an rawn request thin a ni awm a, hmel ka hmel hmuh kha tul kha ti lo a kei chuanin a thu an ngaihthlak chuan a tawk a ni maw. I Zothansanga hian Lal Isua hmel hi a hliah khuah khuh tur a ni lo va, Lal Isua hi langsar ber tur a ni tih kha a ni tawp mai a. Chuvangin i nie video siam ru tih te a an ti a tikhanin a nauten an buaipui chuan tikhan lo ti ve mai rawh se. Mahse He rawngbawlna, Pathianin a he rawngbawlna a bul atang leh hetianga kawng min hawn sak chu thil dang a ni lova, thlarau bo te man nan a ni. Zanin chu kan puang ange. Hemi kawng Lalpana min hawn sak hma hianin Target hi min pe a, 20 20 kum tirah khan niin ka hria. Lalpa thlarau bo sang nga tal min man tir ang che, ka ti ve thuai mai nih chu. Engtin nge ka man dawn phei chu ka hre lo reng reng a. Camping leh crusade nei a khaw te reuh te te a kal keuh keuh a kha chuanin a har ve dawn a. Mahse Lalpan rem a lo ruat thiam khawp mai. Ka dilna kha hria a. Tihian Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw Pathian ropui nan chauh ka sawi duh. I sermon ka ngaithla a, Hallelujah, ka dam tih te. Mahni phei chuan nu pakhat a rawn kal a, i sermon ka ngaihthlak laiin ka ngaithla pawh a ni lo, mi pakhat hian a play kan inchhungah khan an play a, ka kheimit ruh khi kha a dam tawp a ti. Lalpa chauh ropui rawh se. Maw? Damna pawh ka sawi chuang lo. A thu khan a ti dam a ni mai, Lalpa chauh ropui rawh se. Maw? Tikhan i Pathian ngaihsak miah lo te sipai. Hmun danga awm daih ten an lo ngaithla a tikhanin Lalpa chu fakin awm rawh se tikhan an pian thar thu te an rawn sawi hlawl hlawl mai a, Pathian pawh ngaihsak ngai lo te khatiang khanin ka hmelhriat ngai loh tam tak hi tihian Lal Isuan keimah vanga unaute nu leh pa te chan He leh a ngei ngei a lehza hmu lo tur an awm lo tih hi tisa nu leh pa leh unau sawina a ni lo tiraw Krista unau te Lalpan min pe nasa em em a hei tunah helai Champhaiah pawh unau ang maia en theih eng emaw zat Lalpan min pe leh der tawh mai a ni Lalpa chu fakin awm rawh se a hma in hre ngai reng reng lo inchhunna nei lo tu nge a nih min hre lo a kei pawn tu nge an nih ka hre lo va mahse Krista ah chuan tunah chuanin Pum khat kan ni reng tawh mai a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan an hming ber a koh theih te kan nei ta a nih chu maw Champhaiah pawh tikhan hmun hrang hrangah hian Lalpan chhungkua Krista zarah min pek belh zel a, Lal Isua zar inhre ngai reng reng lo te kan inhmelhriat a, thenkhat phei chu hmuh pawh ka la hmu lo a, phone a biak ringawt te pawh hi tam tak hi an awm a. Chuvangin Pathian chuta ka sawi duh chu maw i A lama kan rilru dik chuanin thlarau bo man tuah hian Lalpa min lo siam thei. I a ngaihna ka hre lo kei chuan maw? Sang chuang man ngaihna hi ka hre lo reng reng. Mahse Pathian ropui nan chauh sawi tel tunah hianin YouTube a ka mi channel ah khan Pathian thutak channel ah khan subscriber hi sing ngan chuang ve ta nih chu. A mak hle mai tawh A ka rin phak bak a ni khang kha. Za za hnian nih kha chuan e kan tih kha nia. Mahse sing a chuang te an lo awm ve ta. E an ngaithla vek a nih phei chuan Pathian ram hi a van hlawk dawn em. Chu chu a ni. Chuan zaninah hianin a pawimawh ber chu Lalpa tan inpe ila, kei hete hi ka awm e Lalpa. Thlarau bo vei bawk ila. Min hmang rawh ti ila, min buatsaih rawh ti bawk ila. Lalpa hi chuan maw a mi hman dan tur hi chu a lo hre lutuk a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unaute u, chanchin tha hi buaipui ber a i nei teh ang u. Kan buaina leh harsatna hi chu maw tawp ni a nei dawn lo. A awm reng dawn. Khawvela kan cham chhung chu eng emaw neuh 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 a awm reng dawn. Chuvangin fel fai vek a Lalpa rawngbâwl i tum chuan i bawl hman dawn lo. I hrethiam em? Hei hi fel sela, hei hi fel sela, ka chhungte hi fel sela, ka fate hi fel sela, ka pasal hi fel fel sela ni lo. Tunah pawhin ka naute pawh hianin i eng nge chhung inkhawm hi kan nei ziat laiah hian inhnuai kan kan riahna hmunah khuan tah chuanin helaia Pathian khawngaihna Pathian khawngaihna changa kohna dawnga an pen chhuah hnuah hian an chhungte Pathianin malsawm dan hi an hre thin a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw an chhungte mai ni loin hetah cousin te thlengin hna te an nei a tikhan Pathian in malsawm a ni khami beisei a kal pawn ni lo. Mahse lengin a ram leh a fel nan zawn chuan chung zawng zawng chuan pek a pek belh chhang cheu tih hi a thutiam a din ngheh avang zawkin Lalpan a rinawmna rawn ta lang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Tin, helaiah kawng hrang hrangin duhsakna kan dawng nasa em em a, hming hmera ka sawi dawn chuanin sawi hmaih ka nei ang tih a hlauhawm bawk sia, mahse Lalpan a hria e tikhan tawk rawh se aw. Pathianin a hria helaiah hian ih kawng hrang hranga tisa pawh min duhsak em em a, chawhmeh te mi rawn siam sak a, buhfai bag mi rawn pe pawl tawl te an awm bawk a, ih A ropui lutuk maw? Sum leh pai rawn thawh te an awm a, Lalpan an hria, a chhan chu ka puansak chuanin an lawm an hmu zawng tih kha ka hlauhpui ve tho a, khitan khawl kha ka duhsak ve tho a nih chu maw? Chu chu a nia, chu chu ka sawisak dawn lo a, an hming ka sawi dawn lo a chuvangin Pathian thu hi chu a ngial angana lak tur a ni a, lei an lawm an an hmuh zawh vek chuan tiraw? Chuvangin Lalpan tute nge an nia hria tih khan duh tawk ila, an awm a ni tih erawh chu mipui khan lo hre ve ula. Chu chu ka sawina chhan a chu thil dang a ni lova, anmahni chawimawi ka tum a ni lova, Pathian that zia ka sawi tumna a ni zawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Anni kha chu Pathian hmanrua an ni. A hmangtu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Amen. Engkimah hian maw Lal Isua hi ropui ber rawh se. I keini hi chu lang ve lo ila. Tilo, chu chu a ni, chu chu duhthusam a nia. Hreawm ka ti deuh mai chu ka chanchin a rawn zawt vak vak thin te hi eng nge ka chanchin hi hriat an chak a, Lal Isua chanchin hi buaipui sela tawk a. Mahse tawpah chuan loh theih loin a dik loin ka chanchin leh a khang vela kha an theh darh nasat lutuk avang khan inti hre deuh deuh hre si lo khan an lo theh darh vak a, tah kha chuanin ih thu dik kha sawi a ngaih avang khan loh theih loin ziak a ngai ta a. Chu pawh chu Lalpan ziak rawh min tih chin bak ka ziak chuang lo a ni. Chuvangin zaninah hian ka sawi duh chu. I keini chu Pathianin min thuk rawh se. Lal Isua hi langsar sela, a ram hi zau sela, a chanchin tha hi puan darin awm sela, i Pathian thu thu hlu chu puang chhuak ru i Amen. A mak khawp mai hei sap tawng te pawn khan ti ve thin a, vai tawng te pawn vai ramah te han ti ve loh loh a, sermon vai tawng leh sap tawng te pawh hi an dah ve a. Marawh chu hemi heng lamah hian hnam dangah timi teng tawng dangah hian Lalpan mi la dah tlat loin ka hria a, Zofa te tan hianin mi la dah emaw ni chu ka ti ti hian Mizo tawnga sawi hi keipawh hi keimah hianin a kal ber rih a nih chu tunah hian. Chuvangin i mahni chhungte thu hretu kan nih phawt loh chuan tiraw Sipui te khan thu hretu kan ni phawt ang chu Pathian min hman zel dan phei chu ka hre chuang lo a tunah hianin khawiah nge min tirh zel dawn pawh ka hre chuang lo a. Eng pawh ni se langin Pathian ram zau rawh se. Ka unaute u zaninah hian chu testimony tawi te leh tlawm tak chu ka sawina chhan a chu kei mi mawl mah heti khawpa Lalpan a hman theih chuan maw i min lo ngaisang palh ang tih te hi ka hlau a ka ngaihsan awm loh zia hi chuvangin kan sawi lawk duh a i naupan lai atanga mahni inrintawkna tlachham lutuk lehkha thiam lo bawk si I a pass a ngem maw chhungten an ti a, an rilru a hah an hah ti hah thin tu kha ka nia maw. I engmah sports ah pawh thiam ka nei lo, i chhuan tur hi ka nei lo hrim hrim. Chuan kei hi chu maw ka indahna bera chu Korin thawn khat bung khata thil awm lo te nen lam tia kha a ni. Awm lo in engtin nge maw a chanchin tha an hre lang le, eng awm lo kha eng Lalpan engtin nge thla dang le, awm lo a tih awmzia chu a awm ve ni tih pawh hriat lo khawp a ningkhawng nei lo, thawm nei lo, thiam nei lo tihna a nih chu. I chutiang mihring chu ka ni a, mahse mak a makin a rawngbâwl tura ka inpum pek atang khan maw talent ka nei ve ni tih pawh ka hriat loh kha Lalpan an hai tak tak mai a. Min han vur tak tak mai a, lehkha thiam reng reng lo fail thin a, chang phei chuan in sen tlep tuar a zak em em a, i report card pawh tumah hrilh ngam lo ang chi mihring kha ka ni a, mahse lei Lalpan chung ah te pawh chuanin ka mizia ni miah lo khan a mawi lai mi rawn thuam ta nih chu mawle. Hallelujah, Lalpa chauh fakin awm rawh se, mak ka ti ni maw, Hallelujah. I va zai thiam em ten an thian ten an tih phei chuanin zai thiam emaw ni le te ka inti mai mai tikhanin i kawng hrang hrang khan Pathian khanin tihian arh zawngin min hruai zel a ni. Ka sawi duh chu maw Lalpa tana rawngbâwl tura ke ka pen hianin a kiam zawngin ka kal lo. Hallelujah Amen. Aw talent zawngah te influence zawngah te kawng tinrengah hianin a arh zawng zelin ka kal. Mahse, ka mihringah hi chu a ral telh telh thung. Kei inti ve kha chu maw thi tial tial. Mahni hmasial thina kha chu thi tial tial a, thi vek ka ti bik lo a ni tunah pawh hian. Mahse thi tial tial an ni telin a thi mek tunah pawh hian tun thleng pawh Lalpa hma ka in puh eng nge Lalpa min enfiah rawh, keimah hian i duh loh zawng a awm em? Aw, ti reng hi ka nia. A ngai bawk a chu chu, chu chu mihring chu kan sual lo maw kan tih hian an lo sual hman zel a ni maw? Eng emaw te hi rawn awm zeh keuh keuh zel a ti khan. Chuvangin thenfai ngai reng tih thianghlim ngai reng kan nih hi i hre reng bawk ang u. A hman theih ni tur chuan tlawm reng rawh. Chu chu ngawrh takin ka chah duh che. I chapo chuan maw Lalpan a ngai thei lo thuai ang che. Eng anga kohna ropui pawh dawng rawh. Ka hnial lo, i dawng tih kha ka hnial lo. Mahse maw, Pathian hmai tlawm loh chuan a hmang dawn chuang lo che. Kei chu chuti chuan min hmang dawn asin. Zawlnei chumi khami hmang chuan min bia a, Thlarau Thianghlimin min hriat tir pawh ti rawh sek sek. I chapo chuanin Lalpan a hnuk hniam ngei ngei ang che. Uza pawh Lalpan a thuam a, Juda lalte zingah chuan a hlawhtling ber leh a ropui ber te zinga mi a ni a. Mahse a chapo ta tlat mai a. Puithiamte chauhin an tih thian halral thil hlan kha hlan a tam ve ta ringawt mai nih chu. Aw, i incense, sorry, aw. Chuvangin khami kha hal kha tum ve ta ringawt mai a, biakinah temple ah khan a lut ve rawk mai a, a chal a phar daih asin. An nawr in an nawr chhuak a, ni pawh khan Pathian kut a tuar a ni tih a hriat khanin a tlanin a tlan chhuak a. A dam chhungin pindan hrangah a tawm a, lal thut phah pawh thu thei tawh lo, a fapain a aiawhin a dam lai rengin ro a rel daih. Ka unaute u mi chapo hi Lalpa hian a do dal tih i hria ang u. Pathian hmaah hian i chapo, chapo tur khan awm lo hrim hrim a, chuan chapo tur awm lo chapo hi a tenawm a nih chu. Chu chu Lalpan chiang taka min hmuh tir zanin ah hian ka share duh cheu a. Hei Pathian nena kan inpawl thin lai khanin room ah hianin tihian nileng ka thu thin ka tih kha. Ka ding lamah hian vawi khat chu ka men reng laiin chhunah a nia. Vision maw kan tih ang chu khatiang kha min hmuh tir a. Pan hnai la ten awm lutuk hetia a hnai luang per pur maw khatiang kha ten awm thei ang ber hi ni mai en zawng ringawt pawh khan luak a pawt a ni. Chu chu min hmuh tir a, hei hi Lalpa eng nge ni ka ti a, ka zawt a. Tah chuan Thlarau Thianghlim min chiang taka min hrilh chu, Kha kha nih kha ka mit a mi chapo thinlung tenawm zia chu a ti. E, tah chuan ka hlau ta khawp mai. Lalpa engtinge chapona lakah chuan ka him tak ang ka ti ta sek sek mai a. Hallelujah. Chapo ka hlau nih chu maw unau teu. Miin ka thinlung an hmu lo Lalpan a hmu. Ka chapo veih chuan hnuh hniamin ka awm dawn tih hi ka chiang lutuk ta. Engti e chapo nakah hian ka him ang ka tia ka fapa en rawh a ti. A tawi vet vet na maw a ril a nia. Isua ni lova kan in en hian mahni kan in en hian kan chapo thin. Lucifer-a pawh khan Isua a en chhung kha chuanin a chapo lo. A mawina a en chiah khan a chapo. Pathianin a thuam che ni mai thei, mahse in en reng reng suh. A thuam avang che ni mihring puiin an hmu mawi che ni mai thei, mahse la in en chuang suh. Fakna hi tan thlemtu ni tih hria ang che. An fak nasat poh che leh fimkhur telh telh rawh. Hallelujah! Mihring thinlung chu fakna in fiah in awm. Rangka chak fiah nan mei mihring rilru chu maw fakna fiah in awm. I ta ni lo seng lut hlauh ange. I ta ni lo. Lalpa ta nih kha. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain aw Lalpa ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneihna te chatuanin i ta nih tih reng mai tur. Amen. Hallelujah. Hallelujah. A hnenah ropuina zawng zawng hlan zel ang che. Miin an lo fak der che nih pawn Lalpa chauh ropui rawh se tiin i kain puang rawh. I thinlung i hlan bawk rawh. Chuan i chapo lo ang. I hlan lo chuan maw i ngawih reng chuan i seng lut tihna a ni. Ka lawm i tihna a ni. A hlauhawm lutuk. A ropui nei maw tu te mah hi min ṭawm a tum lo tih hi i chiang teh ang u. Isai bung 42 chang riatah chuan ka ropuina chu midang hnenah ka pe lo ang a, fak ka hlawhna chu milem siam chawp te hnenah ka pe hek lo ang a ti. Hallelujah! Amen. Ropuina hi chu maw a ta chauh a nia, a hnenah i hlan zel ang u. Chuvangin Lalpana min hmang duh mah hi e, min khawngaih a, sual a, dal, Hremhmun a tla mai tur min khawngaih min chhan chhuak a, a rawngbâwl te min phal sak hi lawm hle zawk tur a ni. Engmah chhuan tur leh chapo pui tur kan nei lo tih hi hria ang. Ka unaute u chapona hrang hrang zingah hian thlarau a chapona hi a rapthlak ber a tenawm ber bawk. Enge chumi awmzia chu kan hria em? Khawngaih thil thlawn pek an dawng a, Lalpan hriak a thi a, mahse chu hriak avang chuan an lo chapo ta tlat mai anih chu. An tih thei emaw an ti. An thusawi a mite an lo ṭah dual dual a, an lo pian thar sup sup khan an tih thei emaw an ti. Isua min damna lo thleng rawh se an ti a, dam lo te an dam avang khan an tih thei emaw an ti ringawt. Eng an tih theih? Engmah an ti thei lo. Kut zungpui pawh tuam dam thiam lo te kan nih hi. Mahse Lalpa hi a ti damtu chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa hi min chhan damtu chu a ni. A hming thianghlim chauh fakin awm rawh se. Ropui nei a ta a ni. A chhan chu maw? Sual a ta chhan chhuaktu che a ni a, khawngaihna rawngbâwl hna kawltîrtu che a ni a, thlarau thilpêka thuamtu che a ni a, tih tûr hrilhtu che a ni a, i rawngbâwlna tinungtu pawh a ni. A eng laiah khan nge chhuan tûr awm? Engmah i nei lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se tih hi a va dik em! I chiang teh ang u hetah hian. Chuvangin rawn kan bawl a, Lalpa lo ropui nih chuan Lalpa chauh ropui rawh se i duh tawk mai ang u. Larna tlang a chawimawina tlang a nuam lo tih kual vel a kha maw a hlauhawm lutuk. Hallelujah. Hallelujah. Shukura mama. Vawi khat chu mi pakhat hian 26 a Lammuala i thusawi kha ka ngaithla Zothar i lar viau dawn aw ka tia i reh leh ta vang vang a tia ka lawm asin ka lar lo hi Hallelujah ti hian normal deuhin nung ang u chu chu ni mai Pathian hi ropui sela tawk. Rawngbawltute hi maw kan chawi mawi nasa lutuk a kan ti khaw lo vek zel alawm. I i fak vak vak lo teh u, an tan tawngtai sak zawk ro. Chapo ve thei vek kan nih hi aw. Engmah kan ni bik lo, in ai kan danglamna pakhat mah awm lo, khawngaihna kan dawng a ni mai. Aw, kan fing bik lo a nia. Finga hian min chenchilh em a, fing angin kan lang ve mai mai lo. Ve mai mai a, mawl tak hi ka ni ve kei phei chu. Chut chi maw, mihring mihring la pawh chut chi ka nia. Mahse thlarau thianghlim in min chen chilh chuan maw mak lutuk. Memory hriatna te i van nei tha em em in tih te ka zak ngawih ngawih. Ka nei ni lo thlarau thianghlim alawm. Ka rilru chak loh zia te chu hriau lo e. A mak lutuk. A mak lutuk thlarau thianghlim in a theihna min pek chuan maw mi hming te ka hre reng reng thei lo anih chu a zah thlak khawp in ka hre thei lo. Min hre tawh na nge beisei lutuk an ti phei hi chu hre tawh ngang si lo a. Hre lo ka ti ringawt sia dawt ka sawi thei bawk si lo a ka hre lo tlat sia. Hreawm ve deuh a ni. Mahse Lalpan a duh chuan maw hming hriat theihna te min pe. Vawi khat min hrilh te hianin Ka theihnghilh tawh lo reng reng. Ka theihna a ni lo. Zaninah hian a Isua i chawimawi lawm rawh se. Enge sawi ka tum ber? Engkim bul leh tawp chu Lal Isua a ni. Hallelujah. Khawngaihna in min chhandam a, khawngaihna in min thuam a, khawngaihna in rawng min bawl bawl tir ve a. Khawngaihna in min hruai zel a nih hi. Chuan Lalpa lo hi maw chhuan tur kan nei lo tih hi i chiang mawlh mawlh teh ang u. A dawt lehna ah chuanin rawngbawltute tana pawimawh em em fimkhurna tur chu sum leh pai hi a ni. He khai. A kana duhamna avang khan hluihlawm thil milem siam chawp a lo la lut a, thlarau sual kha Israel ho camp ah khan a la lut a, a chan chu milim siam reng reng ah khan thlarau sual a bet tih kan hria em aw? Eng anpuia siam i an Pathian a nih lek phei chuan khatah khan thlarau sual ramhuai a bet a nih chu. Kha kha Israel ho zinga la lut a, thil bawlhhlawh a la lut a maw? Mi pakhat lak luh avang khan ai khawte reuh te khan zuam vei rawk a, an um nek mai sin. An hneh reng reng lo, Joshua phei chu mang ang a, Kanaan ho in an hriat vaih chuan min hual tuau tuau ang e, min that chimit vek ang si Lalpa in tinge hei nge awmzia? Maw, i rah chin apiang i ram ang an zel ang i ti si ang e, tinge kan hneh lo, ai khawte reuh te kan hneh lo na chhan i nge? Engah nge ṭai ṭah ding rawh ang ti Lalpan. Israel ho zingah khawlohna la lut an awm a lo. Chhui ta chat chat a, a kan chunga tla ta. Chhungte nen, nupui fanau te nen an deng hlum chu maw? Ai khawte reuh te kha an la ta anih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau, thianghlim a ngai. Kut tling loa sum lak luh hian mi a ti bawlhhlawh thei. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Shukura mama ma shandara. Chuvangin sum leh paiah hian i thinlung duh am suh se. I mamawh chu Lalpan a pe ang che. Awhna reng reng lakah hian in veng fimkhur rawh u a ti. Sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo. Luka bung 12 chang 15. Chang chuan rawngbawla Lalpan min tih lai motor ka nei te pawh hi maw Lalpa min pek tho lo. Khawi mi mah leina tur ka nei hlei nen. Hallelujah Lalpan min pe tawp mai ni. Ka nu hmangin. Oh. Thianghlim takin min pe ni. Chang chuanin chumi chumi chu motor chu ka nei tawh mahse petrol thunna tur pawh ka nei loh chang awm thin a nih chu. Mahse Lalpa min tir chuanin tum khat lekah pawh tlan tlan a ngai tho si a. Kan en thin petrol hi thip a tawp mai chuan aw engtin ka ti ang te khi ka ti thin. Mahse lal tirhna chuan a kalh lo theih bawk si lo a. Mak lutuk petrol man zanga maw heng tlem te han thunna tur daih te hi min rawn pe leh keuh zel a. Lalpa ka mamawh hi chu i van hre tak em. Ka sawi ngai lo, ka sawi a ngai lo. A hria ka pa hian. A enkawl ang che nang pawh. Ring rawh. Pen phawt rawh. Khawi teng nge ti ti nghal suh. Pen phawt la. Khawi teng nge tih kha chu i buaipui a ngai lo. A lalram tan i feh chhuah phawt chuan maw a hausakna ren rual loh hi he leiah ngei hian a chentir ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei ka thinlung a lang tlat a, la i lak ngei ngei ngai a rawn ti leh ringawt zel nih chu. Engmah kan hrilh pawh ni si lo. Kan mamawhna kan sawi pawh ni si lo tawrh. Tuin nge an thinlungah thawk? Tin, a nazawng min pek tum nazawng hi ka pawm lem lo tih kha inhriat ka duh bawk a nih chu. Hallelujah. Sawi vek sen pawh ni lo kha laiah kha chuanin chuanin lak a phal miah loh thum te hi awm ve tho. Eng ang pawn min pek tum mah se la, i a theih loh hi a ni tawp mai in theih loh hi chu. Chuvangin sum leh pai a kha i Pathian lo ang u. Isua hi Pathian ang u. Mamawh buai, mamawh hi khawi atangin nge a rawn awm ang tih buai hian i buai lo bawk ang u. A rawng hi bawl tawp ila, hetah min pek tur chu Lalpan min rawn pe mai. Hnathawktu chu hlawh hmu tlak a ni tih hi inziak ve tho lo Bible ah hian. Aw. Chuvangin tunge hlawh petu? India sawrkhar maina a hnathawktute hlawh a pe nih chuanin lei leh van lal ber phei chuan a va han pe dawn em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Hman ruangah em? Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Buai suh tihna nih chu. Duam si lo, buai bawk si lo. Min pe dawn tih ring si, tlak chham, tlak chham hlau si lo. A rawngbawlna atan hian rilru zawng zawng leh enge ka sawi ang, Lalpa enge ka tih dawn, i duh zawngin ka awm em tih ringawt hi buaipui ang u. A lawm zawng ang kan awm leh awm loh chiah hi buaipui la chuan a tawk. A dawt leh a lut leh ta ila, rawngbawltu tam tak Zoramah ngei pawh an lo tluk tawhna chu mipat hmeichhiatna hi a ni. A hmei a pain hmeichhia pawh mipa lakah an tlu a, mipa pawh hmeichhe lakah an che sual. Hmingthang tak tak, lar tak tak a kan nu te pa te kan pian hma a lo lar tawh te pawh an tlukna chu hmeichhia a ni tih te kan han hre zel a. Zoram deng chhuak a rawngbawlna nung Lalpan a pek mahse langin mipat hmeichhiatna fimkhur lo. Tin, Pathianin a nasa taka hman mahse hun tawp lamah chuan nuthlawi kawp ta kual vel mai mai rawngbawlna pawh a hruai ta mai mai chanchin te hi bengah a lut a rilru hian a rawi rawi a. Rilru natna chhan chu maw thil dang a ni lo. Ka Lalpa an ti hming hliau hi rilru an a thin. A chhan chu kha rawngbawltu avang khan Lal Isua hming sawi chhiat in awm dawn tlat. Ka hlauh ber in hre duh em? A hming ti chhe tu nih hi. Ka hlauh ber a ni. Chuvangin chu ai chuan ka nunna la mai rawh tih hi kei chu ka intiam tawh a. A thutiamah hian a ding dawn tih hi ka hre bawk a nih chu maw. Chuvangin a pawi sawi hi hlauhawm ber a nih chu. Mi min sawi dan mai mai hi chu engah mah ka ngai lo. Pathian pawi sawi erawh hi chu ka hlau a ni. Chuvangin he mipat hmeichhiatna kawngah hian i fir ang u. Mizo society chu kan open a ti mai teh ang, inkhawih mai mai te kan ching a hei. Ka naua te pawh hianin umm ham strict a ni. Aw. Inkhawih mai mai loh thu a ni tawp mai a nih chu. Tul lovah chuan. Tul lo tih awmzia chu puih ngai aw khatiang ang chi, kaihthawh ngai ang chi te nih chuan thu dang a ni. Khami ni lem lo, kut hlei mai mai a in tawh kha a tul lo a ni. Bible ah hian mipa tan hmeichhe khawih lo a tha ti. Tiro? Aw, vawn tlat tu. Ka mit nen thu ka thlung a engah nge nula chu ka ngaihmel ang a ti Jopa chuan. Chuvangin mit te hi ven tur, kut te hi ven tur, a bik takin mipa kha. Hmeichhia pawh ni tho, hetia khawih khawih loh tur. Aw. Chuan rawngbawlna kawngah hian chu chu fir a ngai lutuk. Vawi khat chu sawi tawh thin a hei phei chu nu mi nu ni leh nghal a kha kha. Ka haw tur hi Ka bia midang kha a be bawk sia, ka hmanhmawh tawh bawk si nen khanin ka khawih ngai lo a ni hmeichhe. Mahse langin a hre thei thlawt si lo, ka hmanhmawh tawh bawk si. I ka kal e aw tia polite taka kal kha ka duh bawk si khan darah hian zawi te in ka khawih a, mi rawn khawih ta huam huam mai. Duh tawh rawh, khawih tawh suh tih a ngai. Lalpa chu fak erawm rawh se. Maw e khai. A lo za viau a niang chu ka hre lo le. Maw? Fimkhur a ngai nia heng kawngah hian hmai zah a thei loh. Min zuam tur a ni lo. Chu chu a ni tawp. Hallelujah, Lalpa chu fak hian awm rawh se. Aw, hmeichhe zuam theih hian awm loh tur, a bik takin mipa kan nih chuan. Hmeichhia pawh mipa zuam theihin awm loh tur. Zahawm takin Lalpa rawngbâwl chu tu chu a nung tur a ni. Hemi kawngah hian sawi kan kai tur a ni lo. Billy Graham-a chanchin hi ka sawi duh a, mi fimkhur lutuk a ni hemi kawngah hian. Hei sap ramah chuan lift an nei ta tiraw building ah hian five star hotel ah te an lo thleng ta a. Lift ah khanin eng anga hmanhmawh a a chhoh ngai pawh ni sela hmeichhia nen ringawt a luh ai chuanin a nghak vang vang. Sawi kai thei nih pawh duh lo a nih chu. A va pawimawh em Lalpa chu fak erawm rawh se. Rawngbawltu dang pakhat chuan a sawi leh a, chumi testimony chu a nau a team a mi ngei na min hrilh a nih avangin hming thang tak a ni Zoramah hianin vawi khat chu hmeichhe pakhat hianin ih counselling ka mamawh chu ti kha ti pindanah khan a lut a chuanin mahse langin a in A inti no kual vel ta ni awm e, speaker hmaah chuanin nang ram huai ti ta hmiah mai a. Chuta tang chuanin a fimkhur ta khawp mai a tih thu te kan hria a. Chuan rawngbawltu dang tena tawn hriat an nei atang te hian inzir tur a ni. Kha kha ka pai reng a ni chu maw thinlungah hian va tha em ka ti a ni kha kha tha tak a ni. Chuvangin umm Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian rawngbawltute hi kawng tinrengah hian kan fimkhur a ngai a. A chhan chu keimahni ringawt a ni lo va, a rawng kan bawl sak a hming hi a hliau tur a ni lo. Sawichhiatin a awm tur a ni lo. A zahawm tur a ni. I hming lo zahawm rawh se tih. Chuvangin kawng tinrengah hian kan tawngka chhuakah te hmani chu thil pakhat ka sawi duh a, rawngbawltuten an ngaithla anih chuanin lo ngaihven sela ka duh khawp mai a. Eng ang pawhin kan buai a ni maithei. Ni e, Pathian mi hman lai kan nih chuanin betute kan ngah a, i phone call te pawh kan dawng reng a, kan phone te miin kan hriat loh thleng thlengin an lo pe kual a, tikhanin i an lo ti kual a ni. Mahse vawi khat chu mi pakhat hian mipa nge hmeichhia pawh ka sawi dawn lo a, min rawn call a, ka zawh tum pawh ni lo khan i ti khanin Pathian thu kha kan sawi ta nek mai a, thlarau kha zalen em em mai ni chu maw phone call ah pawh khan a thinlung kha rawn leih bua ni pawh khan ka ngaithla ti khan chumi hnua sawi chu speaker pakhat a hming ka sawi lo mai ang a, chumi chu ka bia a tia. Tawngtaina hun a ni lo. Eng nge i duh? Mi lo ti a ti. Aw. I duh a nih chuan chumi dar kar leh chumi karah chuan mi rawn kawr rawh. A rawn ti. Ka rilru hi na lutuk a ti a. Vawi khat mah ka call leh tawh lo a ti a ni. Speaker chu hrilh lo. Keimah min hrilh a nih chu maw. Pawi hi ka ti lutuk a nih chu. A va pawi em? Lalpa rawngbawltu te chu eng ang mood ah pawh awm ila, miin a min rawn bia nih chuan tha takin kan chhawn tur a ni. A chhan chu Lalpa beram te, Lalpa VIP te an ni tlat. Vawi khat chu nu pakhat cancer vei thi tep tawh natna khuma mu reng hnenah hian Lalpa'n min tir a. Chuta Lalpa min hrilh chu maw, hei hi ni rawngbawltu te rilru kan phut dan tur chu. Lal fanu I sawngbawl angin sawngbawl ang che min ti nih chu. Hallelujah. Aw. A chhan chu Pathian fa ni tlat alawm. Lal fa lo. Khawvela khawvel lal fa chu ni love, mahse van lal fa ni tlat. Chuan lal fanu kha inti nge sawngbawl ang zah takin a ni ang tiraw. Ngai hlu tak a ni, ngai pawimawh takin a ni ang tiraw. I nam nul mai mai lo ang. A va pawimawh em! Pathian hmangaih te hlutna hi rawngbawltute hian kan hriat hi pawimawh em em a ni. Hei hi chanchin thu hrilhna kawngah hian i hria ang u. Kan rawngbâwl sakate ber hi engah mah kan ngaih lo a, kan nam nul mai mai a, i film star ang maia kan khawsak chuanin a pawi ang. Maw? Chuvangin min min mamawh nih chuan maw zan laiah pawh kan inpeih reng tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Kan muttui lai min kai tho a nih pawn ka thawh hunah a theih loh. A mamawh lai che nih chuan tho mai rawh. I mut ai chuanin a thlarau kha pawimawh zawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang chuan rawngbawltu chu englai pawhin bawl turin a inpeih reng tur a ni tih hi Zaninah hian i hria ang u. Chu chu kan nun dan tur a ni e. Lalpan a thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Pathian hma ku nen tawngtai ang u. Lalpa, nangmah ang deuh. deuh turin min chher ang che. Krista nunze mawi leh chanchin tha keimahniah hian miten lo hmu rawh se. Lalpa, khawvel eng leh chi ni tura koh leh tirh kan ni a. I nunze mawi tak hi khawvel hian hmuh a va mamawh em? I thlamuanna te, i hmangaihna te, i hlimna te, i remna te, i thatna te hi kan nunah hian lo lang chhuak rawh se. Chumi a nih theihna tur chuan kan nuna Lalpa i hmel hliah tu te hi thiat zel la. I hmel mawi a lanna turin Krista mizia chu kan nun theuhah hian rawn chher puitling ang che. Zaninah hian Lalpa he thuchah ngaithlatute tan hian Tirhkoh Paula chuan Galatia mite tana, Kohhran hote tana a tawngtai sakna kha ka dilsak ve e. Krista Isua chu nangmahni a siam puitlin a awm hma chu nau ve ka vei cheu hi. Lalpa zaninah hian he rawngbawlna chhimtu tea Lalpa i hria e, ka duh ber chu nangmah siam puitlin a i awm hi a ni. Lal Isua anpui a siam puitlin an awm hi a ni. Chumi nih theihna tur chuan Lalpa Champhai tlang kan chhuahsan hnuah pawh Thlarau Thianghlim nangin hruai zel ang che. An inthlah dah dawn a nih chuan Lalpa thunun ang che. An khua har a nih chuan thlamuan ang che. An chauh changin ti chak la, sawi chhiatna leh endawnna karah chuan thlamuan ang che. En loh tur an en avang an buai niin en tur dik tak Lal Isua an rinna siamtu lam chu en leh thei turin Lalpa i lamah hip thar leh ang che. I thu hi lo buaipui sela, Isua hi lo atchilh sela, Thlarau Thianghlim hruaiin lo awm sela, thutak zawng zawngah hian lo lut rawh se. Chu chu zaninah hian he rawngbawlna chhimtute tana i chhiahhlawh tlawm takin a ka tawngtaina a ni e. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan dil e.